Zaninah hian a tawp nana thuchah tun tum atana ka kan sawi duh chu Pathian thlarau hruaiin lawm ro tiin ka insawm duh a ni. Kan sawi nawn leh teh ang. Pathian thlarau hruaiin lawm ro aw tiin ka insawm duh a ni. Kan thupui tur chu Pathian thlarau hruai a awm, Pathian thlarau hruai a awm tih kha kan thupui a ni dawn a. Bible chang speaker in an thusawi dawn a, an la chhiar tam lo deuh mai, ka chhiar dawn a common lo tak mai. Tichuan pakhat erawh chu inhriat than a ni ang. Hemi atang hian Pathian thu kan ngaithla ho dawn a ni. Genesis bung 24 chang 53 atanga chang 58 na hi a vai lo deuhin ka thusawi tifiahtu tura ka duh lai kan chhiar dawn a ni. Genesis bung 24 chang 53 atanga chang 58 na. Hei hi Abrahama te chhungkaw chanchin kha a ni a. Abrahama fapa chu Isaka a ni a. Tichuan, Isaka nupui chu zawn sak turin Abrahama chuan Eliazara a tir chhuak a, khami chungchang thu kha kan chhiar dawn a ni. Abrahama chhiarhlawh chuan tangkaraw incheina te leh rangkachak incheina te leh silhfen te a la chhuak a. Rebeki chu a pe a, a nuṭa leh a nu pawh chu thil hlu tak te a pe bawk a. Kan hre thei ang chu maw? Eliezera chuan thil tam tak a la chhuak a, rangkachak incheina te, silhfen te a la chhuak a, Rebeki a pe a, Rebeki chhungte a pe bawk a ni. Tin, Rebeki nuṭa leh a nu chuan, Chemte hi ni rei lo te, ni sawm lek tal kan hnenah awm rih rawh se. Chumi hnuah chuan a kal dawn nia, an ti a. Tin, ani chuan an hnenah, Mi ti khawtlai suh khai, Lalpa chuan ka kalnaah hian mi hlawhtlin tir ta si a, ka pu hnena ka hawn theihna turin mi kal tir zawk teh u khai, a ti a. Tin, anni chuan, Chemte chu kan ko vang a, amah ka ngei kan biang, an ti a. Tichuan, Rebeki chu an ko va, a hnenah, He mi hnenah hian i kal duh ngem? an ti a. Tin, ani chuan, Duh ang chu, a ti a. Tin, ani chuan, Duh ang chu, tiin a chhang a ni. Pathian thu hmun khat ami chiah kan chhiar leh ang e. Rom bungriat, Rom bungriat, chang 14 a, Pathian thlarau hruai awm apiang te chu Pathian fate an ni si a. Kan Pathian chu chhiar Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se. Pathian mah malsawmna dilin tawngtai ang. Lalpa, tun tum atan chuan theih tawpin i thuchah te kan sawi a, keimahni awm te kan pe ve mek a ni. Keini chu naktukah chuan kan ruahman dan chu kan haw leh mai dawn. Nimahsela kiansan ve ngai lo tur thlarau thianghlim a awm a, kan ngaih a tha kan thla van muang tak em? Chu thlarau chu i chenchilh chhunzawm zel dawn avangin lawmthu kan hrilh e. Lalpa, i hruai thei awm turin tunah i thuchah kan sawi dawn a. I hruai thei awm apiang khi chu i fate an ni thin a ni. I fate tan pa nih hi i tling em em mai a. I thil phal a, i chak a. Lalpa zui tlak pa kan neih che avangin khawngaih takin i hruai awm turin i mite i buatsaih ang che. Chumi tan chu i thuchah hi khawngaih takin kan zavai hriat thiam thei turin mal min sawmsak ang che. Lalpa lawmthu kan sawi chung zawng zawng chu Isua Krista hming kan dil e. Khalai ka rawn chhiar lan kha Abrahama te chhungkaw chungchang a ni a. Abrahama fapa chu Isaka a ni a. Tichuan, Isaka chuan nupui nei tawh se a tih avangin Abrahama chuan Eliezera a tir chhuak a. Eliezera chuan Isaka nupui atan Rebeki chu a va zawn hmuhsak a ni. Hei keimahni entir nan kan hmang dawn a. Abrahama chu Pathian entir nan kan hmang ang a. Kan chhinchhiah thei ang tawh. Isaka chu Isua Krista entir nan kan hmang ang a. Eleazara chu Thlarau Thianghlim entir nan kan hmang leng a, Rebeki chu nangmah leh keimah entir nan kan hmang dawn a ni. Pathianin a Fapa Isua Krista nena inneihna, inzawmna nung kan neih nan Thlarau Thianghlim chu kan zingah a rawn tir a ni. Lalpa si fakin awm rawh se. Kan chhinchhiah thei ang chu maw? Hmun pakhat ka sawi nain ziak ro aw ka ti lo ziak ve nasa mai a. Tlangval pakhat ziahna kha kan va en sak a, hriatthiam ngaihna hi awm lo ka ti a. Abrahama chuan Isaka a entir a, a va bo thei ve aw ka ti. Engangin nge ngaihthlak ni ka ti a. Abrahama chuan Isaka a ni lo a ni aw. Abrahama chuan Pathian a entir a, Isaka chuan Isua Krista. Eliazara chuan Thlarau Thianghlim, Rebeki chu Krista mote, nangmah leh keimah entirna a ni. Tichuan Abrahama chuan Eliazara bulah, Ka chhungte zingah ka lei chinte bulah kalin ka fapa Isaka hi a nupui tur va zawn sak rawh khai a ti a. Tichuan Isaka nupui zawng tur chuan Eliazara leh a hote chu an thawk chhuak teuh mai a. Sabengtung tam tak a inzui tir a, nichina ka chhiar lan ang khan chung sabengtungah chuan rangkachak te, silver te, dar tangka incheina tam tak kha sabengtung phur engemaw zat khan a zui teuh mai a. An kal ta zel a, an kal ta zel a, zinkawng an zawh ta zel a ni. Tichuan Abrahama kawhna lampang tak chu an va thleng ta. Eliezer chu a bang bo deuh a ni ang. Nupui zawn tawp mai chu harsa a ti a ni ang. Nula ho rawn kalna thinah khan a lo chang ta a, tui chhun chhuah kiangah chuan a lo thu ta a, tihian a tawngtai tawp mai a. Tihian a rawn kal zingah hian in tur ka lo dil anga ka in tur chauh. Nimahsela keimah mai ni lo, helaia ka sanghawng sei zawng zawng te nena min pe vek phal nula chu Isaka nupui tur sain a ni ang. Isaka nupui tur chhinchhiahna a ni ang a ti a lo tawngtai a. Tah chuan tui chhun chhuah bulah chu a lo nghak tawp mai a. Nula dang an lo kal em tih a inziak chu kan hmu lo va. Eng emaw chen hnuah chuan an khaw nula fel leh hmeltha ni ngei ang ka ring. Nula Rebeki chu tui chawi turin a rawn phei ta leuh leuh mai a lo en ta thap a ni ang chu ka mitthla awm dan a ni. Tichuan Eliazara chuan a lo chhawn ta a, Nula, hei kan tui a hal hle mai a, in tur hi min thal sak thei ngem an tih chu an khaw nula fel a ni ang ka tih kha. Thei te reng mai, ka pu nangmah chauh lo, i sanghawng sei zawng zawng te nen hian ka thal sak vek ang cheu an ti ta a. An tawngtai na kha chhani dawn in a hre tlat mai a, an nghak ta, an chawi ta zel a, tui chhin chuan tui thal chhuah har zia chu in hriat kha. Tichuan sanghawng sei in tur zawng zawng nen a chawi khat ta vek mai a, a dik dawn riau khan a hria aniang. Tichuan Eleazar-a chuan an zawt leh ta, Nula, tunge i hming le? an tih chu nula fel a nih zia kha rawn lang chhuak leh ta. An chhang tha mai lo khawp a, an chhang tha lutuk mah mah. Tunge i hming a tih chuan Rebeki a nih chuan Rebeki tia chhan kha tawk viau a nia. Tunge i hming tia min zawh chuan Frederick Lalrintika ka ti mai ang. Mahse he nula han fel dan em em chu maw? Chemte tunge i hming an tih khan Abrahama nau Nahor nupui Milkai fapa Bethuela fanu Rebeki a tul teh duah lo e. A pui ni aw, tunge hming tih Lalremmawi hi Lalremmawi a tih mai awm. Heta ka pu chu Thanhlira a ni a, ka pate chu Hrangkhuma a ni a, ka pa hi Laia a ni leh a, kei tak hi chu Lalremmawia ka ni tih ang vel kha a nia. He nula fel dan em em hi ka tia. Tunge hming an tih khan Abrahama nau Nahor nupui Milkai fapa Bethuela fanu Rebeki. Nimahsela ti taka chianga a rawn chhahna chhan hi awm tlat a ni. A chhan chu Abrahama tawngtaina chuan a lei chin te zinga mi kha a dil tlat a. A dil chhana a nih zia rawn nem nghet a, Lalpa chu fakin awm rawh se. Abrahama nau in kha thiam em? Nahor nupui Milkai fapa Bethuel fanu Rebeki chu Abrahama thlah te zinga mi a nih zia a tawngtai chhana rawn lang a nih chu mawle. Unaute heta kan zir chhuah tur pakhat te chu Pathian hnenah thil kan dil chip chiar poh leh a chhana pawh kan hmu kim chang thin a ni. Tunah motor la nei lo te pawh kan zingah kan awm ka ring a. In tawngtai hian Lalpa lirthei hi min pe ve tawh teh tih chauh te hian tawngtai miah lo tur a nia. In duh ang chi te kha Pathian bulah dil tur. Tawlai lir lian deuh hi pe meng che u. A lir ve thei tho a nia aw. Lirthei in tih kha chuan maw chuvang chuan eng ang motor nge in duh, eng atan nge hman i duh. Kan dil chip chiar leh a chhanna pawh hi Pathian hian min pe chip chiar thin a. Kan tawngtai hi Pathian hian a ning ngai lo va. Kan sawi chip chiar hian Pathian hian hahthlak a ti ngai lo va. Amah nen kan inpawl hi Pathian chuan a duh thin a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Tichuan le, a mak khawp mai. A inzui haw ta mai a, a va awlsam em aw ka ti a, a hming tak chu ka sawi sak lo ang a. A kan sawi teng tuah chuan a fam tawh bawk a. Pu Faktea kha, Mizoram rawngbawltu lar tak kha kan ti ti a, engtin nge in nu nen hian in nei a ka ti a, e nupui nei chu awlsam lutuk, nei ve tawh rawh a ti a. Engtin chiah mawi nei a ka ti a, ṭum khat chu zing dilum hi ka lo ai a ti. Tia zing dilum ka ai lai tak mai khan kan nu hi rawn phei a ti. Tia ka en vang vang kha ah saw chu ka duh chi ka ti a ti. Ka zui haw ta nghal a ti a. A chhungte kha lo fel khawp mai chawi ah min zawm a ti. A kar leh ah chuan ka innei mai a ti a. A va awlsam em aw. chhungte inneih dan kha kha ai khan a lo awlsam hret a ni hei pawh hi. A tui chawi lai khan zui haw ta teuh mai a, a chhungte tan pawh khan mak hin tih hi ka ring a. Tichuan Eliezer-a chu a lut ta, Rebeki chhungte chu an dawr ta a ni. Isaka nupui atan chuan Rebeki chu an dil tawp mai a. Tichuan a Bible-a kan chhiar lan tak ang khan Rebeki chhungte pawh khan Isaka nupui Rebeki a nih chu rem an lo tihsak ta a. Rem an tih ve leh chuan khang sanghawng seina thil phurh zawng zawng khang kha an chhungkua chu an hlan ta teuh mai a, kan chhiar ta kha. Chutian an hlan takah chuan Eleazara chuan, Ka hlawhtling ta si a, ka van lawm tak em? Chuvang chuan Rebeki hi ka hruai tawh dawn e, an ti chiah mai chu. A chhungte khan an lo la phal reng reng lo. A chhungte khan an lo la chelh tlat mai ni chu. Ngawi rawh, chemte chu i hruai dawn. Nimahsela ni rei lo te, ni sawm lek tal kan bulah la cham rawh se, an ti a. Nimahsela Eleazar-a ve thung chuan, Mi ti khawtlai chu khai, ka hlawhtling te si ka hruai dawn a ti ta tlat mai a. An thu kha inchuh ta nih chu mawle. Tichuan chemte chu kan ko vang a, ama ka ngei atang kan zawt ang an ti a. An ko ta, He mi bulah hian i kal duh ngem? tih an zawh chuan Rebeki chuan, Duang chu tiin a chhang ta a, Lalpa chu fak i lawm rawh se. Tichuan Eleazar chuan zui chhuak ta a nih chu. Unau te kan zir tur pawimawh tak chu Thlarau Thianghlim pawh hian thim a kan thut lai pawh hian Isua nen inzawmna kan neih theih nan keimahni mi rawn rim thin a. Keimahni ah hian nung leh thil ti theiin hna a thawk reng thin a ni. Lalpa si fakin awm rawh se. Vawi tam tak hna a thawk thin a. Tun thleng pawn hna a thawk a. Tunah pawh Thlarau Thianghlim chuan Isua nen inneihna kan neihna turin inzawmna nung kan neih nan hna a thawk thin a. Chu inzawmna nung nei tura Thlarau Thianghlim hnathawh sawmna aw chu kan lo pawm chiah hian pawimawh lai tak a lang e. Kan lo pawm chiah hian Thlarau thil pek kan chang thin a ni. Thil pek an hlan teuh kha. Unaute Isua Lal leh Chhandamtu kan pawm chiah hian a chhandam hlim lawmna Thlarau thil pek te min pe a. Lalpa chu fakin awm rawh se. Lalpa faka ban phar thei tawh lo ten ban kan phar a. Zai tui ngai reng reng lo in tui takin kan zai a. Lalpa chu fakin awm rawh se. Heng zawng zawng te Thlarau thil pek vek a ni. Lam tual thleng ngai lo in lam tual an an thleng a. Aw, a van ropui thin tak em! Heng te thlarau thil pek a ni. Taksa chetna kan dawn te thlarau thil pek a ni a. Tawng hriat loh kan dawn te thlarau thil pek a ni a. Tui taka tawngtai theihna kan dawn te thlarau thil pek a ni a. Lalpa si fakin awm rawh se. Tawngtai dam theihna kan dawn te thlarau thil pek vek a ni a. Nimahsela zaninah hian a tawp nan thuchah a ka dah duh chu Unaute u, enga tinge khang thil pek kha an pek kan tih chuan an hruai theih nan a ni. Engvangin nge Lalpa hian a thlarau thil pek hi min pek thin kan tih chuan a thlarau thil pek ah hian ral vek turin min ti lo va, a hruai hi kan awm theih nan a thlarau thil pek min pe thin. Hallelujah! Thlarau thil pek dawng leh thlarau hruai awm hi an ang miah lo a ni. Kan thuchah chu Pathian thlarau hruai lawm rawh aw kan ti a ni. Unautu keini hi hnam hi chu Pathian hi min hmangaih em em mai a, a khat tawkin a thlarau inpuan hi kan chang reng thin. A ram ang a hnam anga kan chan loh pawn kohhran mal ang tal hian thlarau thil pek kan dawn loh chang hi a tam lo viau ang ka ring. Heta a kohhran ang chu kan sawm hmasak pawl in ni min ti mah ula, rawngbawltu dang rawn kal tang pawn Lalpa'n thil pek a pe thin che u. Hallelujah Lalpa si fakin awm rawh se. A thil pek hi min pe reng thin. Mizoramah pawhin thlarau thil pek hi kohhran tin hian a khat tawkin kan chang reng. Hlimna te lawmna te kan chang reng thin a. Kelkang boruak te kha a van turu ṭiah ṭiah tak. Kei chu mi thenkhat chuan han sawi hnawng deuh mah se Pathian hnathawh ni hi ka ti tlat a. Kha kelkang kha Mizoram in kan hriat hma khan kum thum kum li chuang Enge niang mit lovin nitin an lo inkhawm a, Kohhran inkhawm zan pawh ni lo thaw tan thaw leh Nilai, Ninga, Zirtawp, Inrini, Pathianni chawl miah lovin an lo inkhawm char char a. Hei Puma ena hian a sawi kel kang khua a ni a, kan tleirawl chhuah tir atang tawhin kan khua harhna thlen nain kan tawngtai tawh a ti a. Chuan mipuiin chu chu kan chhim a, chumi hnuah chu mipui kan reh leh hnu pawn kan han kal alawm. A ni telin a kum tel kha tumah mit awm lovin a zathum tel kha an la inkhawm ngat ngat mai ni chu mawle. Mihring chakna chuan a theih hin ka hre lo va. Kelkang harna te khan Zohnahthlak a nuaina em em mai a tawrh. A thlarau dik chang leh a dik lo chang te pawh an awm ang ka ring. Hei heng lai chuan ka lo fiah vek te pawh hi a tul lovin ka hria. Isuan buh lem leh buh tak to za rawh se te pawh ti a. A lem te pawh an awm ang, a tak te pawh an awm ang. Kei pawn mak deuh deuh han tawn te pawh hi ka nei a. Thu pakhat ka sawiin hmun pakhata thu ka sawina turah phei chuan kha sakei an awm thin kha in hria em? Aw, sakei var leh sakei sen te kha in mil lo em em mai a. A thlarau chang ho kha nih chu ti khan a in mil lo a, mahse nuam deuh chu pulpit ding leh vei in sakei var leh sakei sen ho kha min veng tlat mai a. Sakei angah khan in ngai tlat mai a ni. Thlarau chang mak deuh deuh pawh an awm, inseh te kha an ching a. Hawi khat chu kei pawh kha min seh a, a haw kha ka ti khawp mai a. Hetiang thlarau fahrin an tih te kha in hre em? Tiang khan fa hring tlat ang te khan a in ngai a, mak deuh deuh, ze mak deuh deuh te pawh kha a awm a ni. A dik te dik lo te pawh a awm ang. Tumkhat chu thu ka sawi dawn a, ka inbuatsaih a, nula pakhat na naupang tak tih hriat hi ka bulah hian a rawn tap a rawn tap mai a. Enge sawi mai rawh ka tih lah hian a ka bulah hian a awm a awm mai a. Ka sermon inbuatsaih tur kha ti buai rei ang reng a, thiannu sawi tawp mai teh. I rawn tih hi ka man thei lo, eng ber nge tunah hian i rawn kal chhan ka ti a, a sawi hreh hmel khawp mai a, ani speaker ka sawi tawp ang aw ti aw sawi rawh, inthlahrung miah suh ka ti a, chu nula te reuh chuan ka inthlahrung viau nain keimah hi a ti a, enge a ka ti a, Pathianin i van tirhkoh te turin min rawn tir a a ti a, an pui lo asin, van tirhkoh pawh ni pha chiah lo van tirhkoh te khan a nia. Aw, a van pui lo ve aw, ka ti ngawi rawh thiannu, nangai rinawm deuh hi Pathian in min pek ka ring e ka tia, tia mak deuh deuh hmeichhe pakhat phei chu mak deuh chu a zawna ka kal apiangin a vir phut zel a, a nuam miah lo a ni aw, Pastor pa hi a zawna ka kal hian vir phut zel ila e, in ngaihṭha miah lo ang, keimah in rinhlelh awm a awm emaw ni aw te, mi kha min tiam tih kha ka hlau a, mi hmuh khan a vir phut zel a ni, ka thei ang tawk khan keimah pawh ka indap a, Ngaw rawh, heti lutuk chu ka ni lo ka ti a, he nu zawk hi a dik lo chiang mai ka ti a, a thlarau chan kha ka enfiah chak khawp mai a, zanah zaikhawmna khan a rawn tel leh ngei dawn tih ka hria, tichuan kawngkhar bulah hian ka lo bir u a ni, min hmuh apiang hian dawr bulah pawh hian a vir thin a ni, khati reng reng kha chu ka chiang chak tlat mai a, ka bih char char a rawn phei sel a rawn phei sel a, kawngka pui a rawn lut tur chiah hi ka zuang thla phut mai a, Mi hmu phut kha vir hman lo a nui ringawt mai a, a vir hman ta lo a nui ringawt mai. Hetiang ang mak deuh deuh te a dik leh dik lo te pawh hi kei pawh hian ka tawng nasa lutuk a nia. Tiang te hi inbin te kha a lar em em mai a. Aizawl rawn kal tawh chuan Aizawl school pui kawn atangin Zema bawk thlengin a inbing pin a thleng a nih chu mawle. A va han turu mep mep tak em aw. Khitah khit i taha Burma lampang mi tho a ni amah chu Pu LB Sanga kha in hria maw ka hre lo va. Khang te kha camera man a nia a pui hi ka tia. Tihian camera khan um zui ta zel um zui ta zel a. Tichuanin pui kha ti viau a niang. A bula mi kha camera kha ken tir a han in bing bilit leh lawk zel a. Eh vawi thum bak ka thei lo an turu lutuk ka ti um zui leh zel. Ka ti a reng khan Mizoram kha harhna ropui tak te khan a nuai kha min nuai tawh a. Pathian thlarau thil pek kha kan chang nasa em em a nih chu. A dik pawh an awm a, a dik lo pawh an awm ang ka tih chu. Nimahsela tuna in zawhna ka neih chu khang thlarau thil pek te kha namnul tur a ni lo a, hmuhsit tur a ni lo. Ngaihnep tur a ni ngai lo. Bible in thlarau thil pek chu ngainep su tih min hrilh a nia. Ngaihnep tur a ni lo. Nimahsela zania thuchah ka sawi tak chu thlarau thil pekah hian a tawp lo tiin ka sawi zawk. Khang thlarau thil pek chang zo zai te kha tunah hian khawiah nge an awm tak? Engati Lalpa hian thlarau thil pek min pek kan tih chuan a hruai kan awm theih nan a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Tunah a kohhran te kal tangin thlarau thil pek Lalpan min pe mek a. Kan zai hlim ringawt te thlarau thil pek asin. Damna chang kan mit a kan hmuh te thlarau thil pek asin. Mahnia EC ho nen kan va chhuak a biakin lian tak Hetah Melbourne khawpuiah kan lut a, kan rawngbawlna Pu Zawmpui hian a lo nghaktu hrilh a, dam lo dam a hrilh te khan thawnthu angin a ngaithla tawh sin. Lo nghaktu khan mak a ti sin. I mitin a hmui mit van nei ni sin. I bengin a hria kha beng van nei ni sin. Lalpa chu fakin awm rawh se. Nimahsela helai thlarau thil pek a par kan lawmna hian tawp reng reng suang che. Naktuk atang hian thlarau thianghlim chuan hruai che rawh se. A thlarau thil pek an ral reng reng su. Pathian thlarau hruai awm te chauh hi Pathian fa te chu an ni. Hallelujah Lalpa si fakin awm rawh se. Kan rawn kal hma pawn thlarau thil pek in lo chang nasa lutuk tawh. Unau te u, helai ko khan ka theih ang ang ka tlawh. Thlarau thil pek kan chang nasa lutuk tawh. A tha, Lalpan min la pe zel ang. Kei lo rawngbawltu in la sawm hunah pawn anni kal tlang chu a la pe ang che u. Mahse khatah khan tawp suh u, a thil pek min pek chhan chu a hruai kan awm theih nan a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Pathian thlarau hruai awm te chu Pathian fa te an ni. Enge Aigupta rama thil mak chhinchhiatna ropui a tih a hruai chhuah theih nan a ni. Lalpan thil a tih reng reng hi chu a hruai kan awm theih nan zel a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. A hruai in awm tak tak dawn chuan maw chelhtu tur lian ber te chu i chenpui. I chenpui ka tih khan tuna tisa i chenpui ta chauh ka sawi lo. Nghet taka i lo chenpui tawh thil khan a chelh nghet dawn che a ni aw. Thlarau Thianghlim chuan Isua nena inzawmna nung leh thianghlim nei turin i khawvel laka ta kha a hruai chhuak dawn che. Lalpa chu fakin awm rawh se. Abrahama pawh a khawvel a laichin te zing atanga hruai chhuak. Nang pawh i khawvel laka ta, i chin thin dan laka ta, culture laka ta, culture ka ti khan hman ka sawi lo, tuna kan chin thin dan laka ta, nghet taka i lo nun nghehpui tawh laka ta kha hruai chhuak che in Isua nen inzawmna thianghlim neih tir che tum a ni. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Unaute u, chu chu i chenpui nghet tak i hriam. Ka mit tak chuan helai hian ka la hmu mang lo va, mi thenkhat chu in ip te te khan zen ula, i chenpui nghet kha chu lo ri deuh rek rek nghal ang a, i chenpui nghet a ni aw, hei hi a nghet ka ti, keini zo hnah thlak te zingah hian a va an nghet tak em aw ka ti a, hei helai tak hi chu pulpit angin tiang thingin kilh pum lem lo va, hmun thenkhat thu ka sawi na hi chuan hetah pulpit a sangin kan thu thin a, kawngka rawn lut te hi ti hian ka lo en vek thei thin a, tiang ka lo en vek thei thin a. Ka nuih ti za deuh deuh hian tam khawp mai a, e Mizorama ka thil hmuh a nia, khaini tih te sahdah te an hmuam nasa em em mai a, zei ka tih deuh chu kawngka bulah hian a ding reng mai a, tihian a ding a hawi a hawi a, tuman an hmu lo nia hriat ve leh khan tia tia tihian a hawi a tihian tihian mi an hmu lo tih hian tia tia a rawn lut a, a va han chenpui nghet tak, an in a rawn chhuahsan na rei tawh nen, a ni nen kha chuan biakin kawngka thlengin a rawn cheng a ni aw. Chuan kha tho kha ka en zel a rawn luh dawn apiang hian ka en alawm, he lah ka sual deuh nge ka hre lo va, chhung khat chi kawngka bulah tih thin ah khan a paih miah lo mai a, a van mak em aw ka ti a, tichuanin ka en ta zel a, ka en ta zel a, an rawn la lam chhuak mai lo, tichuanin a hawi a hawi a biakin thutthleng a thut tawh hnuah khan Tia ti leh a, ti ka tiang aw ka tia tin a tin tin a zak kha phar a tian hmuai. Tia ti leh a, a va han nghet em aw ka ti. Keimahni pawn hei chu Thlarau Thianghlim in a duh tawh lo tih kan hriat si. Kan inthiam chawp. Keimahni a nghet hi a tam a ni aw. Thalai ho tan pawn kan sawi tel lawk, pornography en thin te kan awm em? A lang lamah chuan rim a nei lo a, chutiangin sual angin a lang lem lo. Nimahsela maw a lang lo lampangin kan thlarau nun hi a va han timit chiang tak em tawh rawh. Tunah hian turu lutuk khawvelah hian tluk leh ding awn sarih vel mihring hi awm niin an chhut a. Tichuan pornography, sex video kan tih en thin hi tluk leh ding awn 21 chuangin Nitin en angin an chhut a ni. Awmzia chu khawvela mipui ai a let hnih vela tamin an en tihna a nia. Awmzia chu mi pakhat hian vawi tam tak a en tihna zawk a nih chu. A en thin an tam hle tihna a nih chu. Tum khat chu Kohhran pakhatah thalai pawl retreat ka neihpui a. Chawhma lampangah khan thu ka sawi nung lo lutuk nge aw te ka ti hial a. Chhun kan an chawl thingpui kan in kha an thalai EC member kha Ti hian a hniam zawngin a thu a, kei thingpui in pahin ka ding a ni tian ka ding a, phone kha khawih mial mial a, a ka mit hi chak lutuk thin a kei pawh mi phone khawih lo zuk en hi chu tha miah lo va, ka tum miah lo khan ka zuk hmu fu lawm, anmahni EC member a ni, chawhnu thusawi leh mai tur ka ni a, phone ah khan chhun chawlh lai khan nula saruak thlalak kha en mawlh mawlh mai a, chawhma lam kha thu ka sawi nung lo lutuk zawk nge te ka ti a. Keimah pawh ka inthiam lo rum rum a nih chu mawle. Zu in ngai lo khawtlangah mi hnawksak angin an hre lo. Mahse kha an thalai EC member kha a rawngbawlna nung ngai lo vang. Khang thil te nen khan an cheng ho nghet em mai. Unau deuh thlarau thil em hian tuna ka sawn sawi hma hian vawi tam tak a dik lo a ni tih a hriat tir daih tawh che. Nangmah leh nangmah kha i inthiam chawp mai mai a, ni sawm lek ta la cham rawh se. Hei chu la tla mai dawn alawm. Ka la thla ve mai dawn alawm. Nangmah leh nangmah kha i la inchelh ve fan fan a, i inthiam chawp a, a pawi lo a pawi lo kan tih te chu pawi deuh vang hi nia. Tiraw, Thanmuali a hlawm loh kan tih kan tih chhan pawh hlawm deuh vang a nia. Chutiang zel chu a ni, tlang nula pakhat hian thingpui hi a lo en a, tlangval pakhat hmanhmawh takin a rawn tlan a, chu nula thingpui dawm chu tibua puan a huh ta vek mai. Nula chu thinrim tehlul nen tlangval hreawm ti lutuk hmel an hmuh. Hello. Keimahni ah pawhin kan inthiam chawp thin. Thiam kan inchan thin. Kan chenpui leh tak lak atang hian Thlarau Thianghlim chuan Isua nena inzawmna nung leh thianghlim nei turin tunah hi hruai chhuah che duh tawh a ni. Kar hnih zet zawt Thlarau thil pek kan chang ta. Lalpa chu fakin awm rawh se. Thlarau thil pek par tanin kan lawm ta. Nimahsela naktuk atang chuan a hruai chhuah theih i awm hi a hun tawh tak zet zet a ni. Pakhatah chiah ka sawi leh duh, min hruai chhuak se ka duh chu. Tungkhat chu thalai ho nen hian ka ti a, chulai thalai hruaitu pakhat min zawt a, Frederick, khawi chin hi nge sual tih kha min zawt khawp mai a. Enge mi zawhna chu awm zia tia kan chhan chuan mahni a India pakhatah ka zuk zin a ti. Inkhawm kan bang chu biak zial hi mai ka tum a, an thlak em? Hello, hello. Aw awle. India ram state pakhatah ka zin a, inkhawm kan bang chu biakin kawtah meizial tan mai ka tum a, kan missionary chuan mi rawn um a, khawngaih tak tan lo hram rawh tih hian mi rawn ngen a ti. Eng a ti nge ka tih chuan hetah chuan mei i zu nih chuan Kristian angin an hmu lo vang che a rawn ti a. An fel dawn viau va ka hriat teh lu nen hnathawkin a kum tel ka awm a, an kut te a rawn thlen chuan an kokhat upa te zawng zawng nen hian zun rui leh vek zel a ti. Enge sual tih hi min zawt a ni. Mizoramah chuan meizial ka zu ngam a, hetah chuan ka zu ngam lo. Ka zu chuan in hrethiam em? Mahse khutah chuan zu in ila sual angah min ngai lo. Ka sawi tur min hrethiam em? Mizoramah ve thung chuan zu in ngat ila rawngbawltu ah min ruat tawh lovang. Khawi chin hi nge sual? Mizoramah zu sual a ni a, Vairamah a ni lo em ni? Hetah zialzuk sual a ni a, Mizoramah zialzuk sual a ni lo em ni? Khawi chin hi nge Speaker sual tih hi zawt a nih chu mawle. Heta sap ho kan en lahin zu te chuan in viau in ka hria a ti ta zel a. A then chu an i nupa la ni lovin nupa in an nung ho mai mai a. Khawi chin hi nge sual tih hi min zawt a, ti hian ka chhang ta a nih chu mawle. Sual tehna hi keimahni culture, hmana kan culture ka sawi na a ni lo, Aussie ho culture, i hrethiam em? Hetah Mizorama kan culture, vai ho chin then dan. Hetiang ang atang hian teh tur a ni lo. Sual lo i tehna tur chu Bible atangin i teh tur a ni. Bible atangin kan teh anga Bible atangin sap ho an tla nih chu an tla ni mai rawh se. Chuvang chuan Arunachal-ah hian zu sual a ni lova, Mizoramah a ni bik tihna lampang a ni lova. Mizoramah a ni bik tihna lam a ni lova. Chuvang chuan Bible atanga kan teh chuan Mizoramah pawn zu in hi ringtute tih tur a ni lo va, Arunachalah pawh anmahni hnam tih dan a lo nih avangin a dik tih dan a ni chuang lo. Arunachalah khan zial zuk kha ringtute tih atan a mawi loh chuan Mizoramah pawn ti tur a ni bik lo. Chuvang chuan keimahni mil kan lo chen tawh thin dan, kan lo nun tawh thin dan atang hian sual hi teh lo tur a ni. Chung zawng zawng laka ta chu Thlarau Thianghlim in min hruai chhuak rawh se. Hallelujah! Tiin a bulah ka sawi a, Vai ho culture ral rawh se, kan Mizo culture pawh ral rawh se, Sap ho culture pawh ral rawh se, van culture chiah leiah ding chang rawh se ka ti a. Tunah hian unau te ho, kan Mizo culture ah zu a tel alawm tih deuh hi Mizoram an sawi tlat mai a, YouTube atang pawn i rawn hmu chho ang. Mizo culture hi kan en tur a ni lo va. Bible culture kan en tur a ni a. Bible atanga tla a nih chuan kan Mizo culture tam tak pawh a tla mai tur a ni. Khita Kawl rama culture tam tak pawh Bible atanga tla chuan a tla mai tur a ni. I nuna i lo tih thin dan tam tak, in chhungkaw tih thin dan pawh Bible atanga tla a nih chuan a tla mai tur a ni. Khang i chenpui nghet tak i lo chin thin tawh dan a kum sawm tel nghet taka i lo chenpui tawh thin laka ta chu Thlarau Thianghlim in hruai chhuak che rawh se. A thil pek ah tawp lo la, a hruai awm turin zaninah hian Lalpan a sawm che a ni. A hruai nun hi chu a dang daih a ni aw. Dang tak a ni Israel fate pawh a hruai chhuahna an han chantir te chuan an lawm em. Tuipui sen an kan tir te chuan an hlim lutuk. Mosia hla an ti a, Miriami hla an ti a, an hlim a, an zai a, an lam nasa em em a. Chhandam niin hriatfiahna kan neih tir a, kan hlimna te a van sang thin tak te rawh. Kan lawmna te a van sang thin tak. Nimahsela a hruai an an awm tak tak chu Israel te kha an buai ta nak mai a. A hruai an awm tak tak chu mawle. Tam tak chuan kir leh an duh a. Tam tak chu Lalpa chungah an hel ta bawk a. Lalpan a hruai dawn che, a hruai ni awm zel ang, a hruai ni inkal zel ang a, a hruai thlen tumna tak tak che i thlen dawn hmaiah phei chuan harsatna hi a hmai lo lian tawh thin a, a hmai kulh hi a lo chha em em tawh thin a. Tuna kan tam ang te hian kan tam reng tawh lo a, tuna kan zai hlim ang te hian kan hlim reng tawh lo a. A hruai nun hi chu a mal a ni aw, a khawhar thlak a nia. Thlaleh ram pal tang a ngaih chang awm fo thin a, Lalpa laka hel lek lek chang hi a tam thin a. Nimahsela chung i tawh hunah pawh Lalpa hruai lo awm zel ang che. Israel te kha Lalpan an hruai a, a hruai luh tumna Kanaan an luh dawn tep khan enthlatu 12 an va tir a. Chung 12 te chuan thil hmuh inang chiah an va nei a, kalna inangah chiah an va kal. A rawn kir leh ta, Israel mipuite hnenah chuan report an pe ta a. Hnam sawm aiawh enthlatu sawm te chuan an kulh chhah zia, len zia te an rawn report a. A naka thla mi lian tak tak te an awm a, an tan beih mi an nih loh zia an rawn report a nih chu. Mipui khan an va han hlau tak em aw. An lakah chuan khau ang lek kan ni a, an ni pawn khau ang tiat bakin min hmu lovang. Report an pe tak tak chu mipui chu an van hlau tak. Chu miten an sawi zawh chuan le Joshua leh Kaleba an rawn au chhuak a, Aw mipui inkir leh an duh tut tut a, Lalpa lakah an han hel a, Aigupta rama kir leh hi kan tan a tha zawk dawn lawm ni an han ti a. Unaute u Lalpa hruai an awm tawh hnuah pawn an tlu leh a nih chu mawle. Chuti lai tak chuan Joshua leh Kaleba chuan Numbers bung 14 changkua Lalpa chungah chuan hel lo phawt mai ula, Chung mite chu hlau hek suh u, in chaw tura Lalpan a pek che u ni, Lalpa chu fakin awm rawh se. Hunah deuh thil hmuh inang kha, kalna inang khan an thil dawnsawn dan leh an thlir dan inang miah lo ni chu mawle. Ka nun tah hian ka hmu let thin, ka nun hi rawngbawl a pen chhuah Pathian thlarau hruai awm hi a chang chuan ka tan te hian a sak bikin ka hre thin. Pangngai taka ringtu nih ve mai te hi a chang chuan ka ti ve tur zawk em maw tia ka inzawh chang hi a awm a. Keiniang chhungkaw tan chuan Lalpa thlarau hruaia hemi kawnga pen hi kulh hi a van chhah tak harsatna hi a van lian bik tak em tih te hi ka ngaihtuah thin a. Ka pa hi kut hnathawk vawksa sat a hnathawk mai thin a ni a. A zawng chawp a, kar tawpa a sah tur hi helam angin ran te tam lo va, mi hnenah lei a va dil chawp a, a va lei a, a chang leh a chawi belh a, khatiang reng reng khan kar tin hian hna kan thawk thin a. Mi inhnuaiah vawk te a nih laiin an pawm lut a, a lo lian tawh a, pawm chhuah leh ngawt theih kha a ni tawh si lo. A hmunah kan talh chilh a, ruahsur pawn kan talh a, ruahsur hnuaiah te hian hemi meichher hian vawk hi ka rawh thiam a nia. Ruahsur hnuai ten keimah in ka rawh thiam vek a tin keimah in ka rawh mai zel a. A chang chuanin ka pa hian vawkte laiah phel a kan unau hian tul hian step ah te hian kan pu chho mai thin a. Khatiang chhungkua atang chuan ka pa hian BA te ka zawh college te ka zawh chuan ka phak tawk hna ka thawh a. Chhungkua ka enkawl ve hun a nghak hlel em em mai a. Chulaia BA ka nih atangin thlarau thianghlim hruaiin kan awm tan a. Kan zo chiah chu Kan chhungkaw eisanna buaipui a hun tawh te rawngbawl a kan pen hi kan chhungkaw tan chu a va han sak tak em aw hi ka ti a. Chutiang a rawngbawl na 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 chu a tluang zawng hian kal ve kha awm tak a nih lai. A tluang lo khawvel a chhiat chu a tlahniam zawng hlir hian kan tawlh let a. Nawt chhuak tih tawngkam em chu ka hmang duh chiah lo va. In kan luahna ten chhuak tawh turin min ti a. Kan baihvai a. Rilru na takin vengah khawtlangah zakin kan awm a, kan hna kha an in luh atan chuan min awt lo, hetah pawh hna nghet nei lo chu an duh bik lo. Tiang khan keini pawh kha min awt lo a, zak takin kan awm a. Chutianga in luah tur khe lo va, kan chhungte in ah kan invawm luh lai te khan ka pa hian rawngbawl hi sawi tawh suh. A rang thei ang berin police ah te luh tum vat vat rawh min ti a. Mahse kei chu ka thei tawpin rawngbawl hi ka pen zel a. A chang chuan ka pa hi min khawngaih chang a nei a. I rawngbawl hi ka ui hrim hrim hi a ni lo. Keini chu kan re thei em a ni. Mite angin chhungte na belh tur deuh te chu nei ve ila chu aw ei khawp hrim hrim nei hi pawi ka ti lo. Mahse keiin ka thawh theih tawh loh chuan tu enge thawk ang a ti a. Ka pa nen hian san reiah kan ti ti a, kan rum tawk tawk mai thin. Aw kulh te hi a van chhah tak. Harsatna te hi ka tan hi a lian bik ngawih ngawih te hian ka hre thin a. Rawngbawl hian ka pen ve loh mai dawn em mawni tih chang te hi ka nei tih chu. Kan pen chhuak a, hmun thenkhatah min sawm a kan haw a, kan team member te zawk mah an rawn thlen dawn hnai, an rawn phone a, tui ka lo lum sa a ni aw, inbual rawh aw, kha bawk hnute in rawh u te min ti a, kan team member te mah chhungten an duat em em a, kei mi rawn phone a damlo ka tawngtai mawlh mawlh lai pawn in zo tep tawh em an ti a, darkar khat vel a la awm ang kan tih te hian aw hei i pa te vawk kai tur an nghak reng tawh che nia. Chu thu hriat zawh dam lo tawngtai leh nghal ang ai ti thlarau boruak a let leh a har em em mai. Mi chhungkua ka aw ngawih ngawih chang te a tam lutuk. Ka thleng a, ka coat ka phelh a, ka vawk kaihpui tlak thawmhnaw chhia ka inbel a ka thawk chhuak leh nghal a. Tumkhat ka sa em em chu chulai Bawngkawn a then chu hriang a, Mizoramah chuan veng lun lai ber a nia. Motor pawh tam lai ber, traffic pawh zam nasa thin lai ber a ni. Sawlai tak mai saw kan vawk kaihna thin a nia. Ka pa nen hian vawk kan kai a, pathum vel hi ka pa nen kan kai dun ta zel a. Ka pa in a tum kha chu vawk a din tirna hi ka lung i awi lo a. A chhak building ah hian nurse training nula ho kha an tlai chawl kha an rawn dak thla thup mai. Khami hnuaiah tak mai khan ka pa khan vawk pathum nen hi min chawlhpui a. Ka pa helai lo deuh hian a chawlh thei lo em ni ka ti. Kaih lui chin tawh lo na hah lutuk a ti tlat mai. Ka nula hma vawk pathum nen thut deuh thawi mai te kha ka zak thin a. Bawngkawnah te chuan kan kai phei a. Hei vawk chuan chirh thil dum te hi an kal pel thei lo tan chuan swimming pool a nia. Kan han kai a, an han zuang lut thawi zel mai a. Ka pa in lut mai ta che te kan zuk luh chilh leh a, hetiang dum kara lut chuan chapal khing te lo bo duh lutuk a, kan pawt chhuak zo tawh lo va, vawk pawh berh bawk, kei pawh berh bawk khatiang khan ke lawng hian bawngkawn phei vawk an han kalh phei thin a nia, a re theih thlak hi ka ti em em thin a, ka zah ngawih ngawih chang hi a tam lutuk, traffic kan ti zam a, vawk kai a traffic zam chu hrehawm lutuk a ni aw, traffic police in min hriat thiam zawh poh leh zah thlak a. Motor in car ah tin ka khalh phei sei sei mai zel a, bus atang te kan thla rawn la a, a va han nuam lo tak em aw, vawk nena thlalak dun kha chu nuam miah lo a nia, ka nunah pawh ka la zah nia ka hriat chu, chutah Bawngkawnah school pakhatah crusade kan nei a, Pathian khan hna kha thawk nasa a nuam hi kan ti ve lutuk a ni, zirtawp tlai leh nilai thaw tan tlai hi kan vawk kai hun a nia. Tichuan, zirtawpni thlengin vawk kan kai a, tichuan kan chhunah kan crusade a, a tlaiah kan crusade zo kha ka vawk kai thawmhnaw ka ha a, vawk kawnah kan kai leh a ni. Ka pa nen khan kan kai phei vawk pathum kha a ni, a mak lutuk kha vawk a hrilh tu awm nge maw ni ka tia, tia kan han kai kha, khami chhun te kha kan crusade na school ah tak mai khan a tlan lut a ni. Khalai boarding a lo awm ho naupang ho khan lo awm nasa sia, vawk an tlan lut mai chuan lo en duah a, Kei khan kan um lut ta ti khan school naupang khan chhun a speaker kha ka nih khan an hre deuh bawk si. An inhrilh duh e he hei U Frederick-a kha ni em le, U Frederick-a kha ni em le an tia. An tawng ka hre phah ka zak lutuk khan ni lo ni lo a nau zawk ka nia a nau zawk ka nia ti kha ka ti. Aw khang ti khan aw ka va han zak thin tak em. A chang chuan hoodie kan tih ang lukhum te ka khum ka kun tlawk tlawk mai. Heng te nakinah chuan ngaihnawm a la ni ang tih chang te hi ka nei thin a. Pathian lakah ten ka vui lek lek thin alawm. Ka cancer tawngtai kha si kan inluah man tur hi Lalpa enge tinge i hmuh loh tih te hian Pathian ka au thin a. Unau te harsatna te a lian ka ti a, a sak bik te hian ka hria a. Remawi te in te kan kal lo kan kal chang awm lo thei lo ka awt ngawih ngawih a. Inluah man khat in chawi ngai lo a an awm te kha van nei ka ti a. Kan lu tak tak sofa set an nei te an van nei ka ti a. Hetiang khawp khan keimahni kha kan ber thin a ni. Tun thleng hian mak in la ti mai thei, sofa set in kan la riak tlat a nia. A chhan chu ka thiante leh hei rem mawi deuhin sofa set an nei a, an mu thin a, thut chhung pawh hi dup a ni, mut phei chu nuam awm hi ka ti, kan nei ngai lo a ni. Tichuan kan han nei kha nuam hi ka ti em em. Khatiang kawpa rethei leh baihvai khan kan khawsa a. Keini ang tan chuan unaute u, rawngbâwl a pen tih a kut a chhah lutuk, a harsa neih a lian lutuk a ni chu mawle. Tah chuan a chang chuan kir leh mai te hi duh chang vawi tam tak ka nei a. Nimahsela unaute u, chutiang zawng chuan thil thlir loh hram hram hi ka tum a. A chang chuan chhungkua kan innawr nasa lutuk hi ka nau hian zu in a ching ka tih kha. Ka innawr nasa lutuk hi ka nau zu in thin hi ni hnih khat an in loh hlek te an duat em em mai a, enge ei duh enge ei duh kan lei ang aw an ti an duat a, an ngaihsak em em mai a, a zingah te hian a thawh hin har hlau va mu rawh se duh chen chen an ti a, kei hi meizial pawh zu ngai loh kha an miphut hi an na em ka rilru vawi khat kal dik lo phei chu aw zu hi ka in ve dawn emaw ni aw ka ti a, a chhan chu zu in in a rui haw ila eh I rawn bawl tir ang. Chuti lo chuan zun in phah zel. Tiang vela rawn min bawl tir te hi rawn bawl na nga hi zu hi ka in dawn emaw ni aw tih te ka rilru in awm tak tak tawh lawm a chhan chu ka nau zu in kha ka pen ang hian pen se an lawm dawn hian ka hre em a. Kei meizial pawh zu lo laka mi phut te mi hauh na te hi ka lung i awi thei thlawt lo thin. Unau te u heng kulh chhah lutuk chu sual a tlak te hi awl lutuk a nia. Lalpa lakah leh ka chhungte lakah hel ka chak chang hi a tam lutuk a ni aw. Ka fel lutuk a ka lakah hian awm chin tawk an hre lo a ni tih te ka ngaihtuah. Han hel phut chak chang tlangval rilru ah chuan ka nei a nia. Pathian lakah hel duhna rilru hi ka nei thin. Mahse chutiang anga thil thlir theih a nih lutuk lai chuan unau deuh zo sual tawngkam kha Chung kulh chhah tak te avang chuan zam suh ula, chung harsatna lian tak avang te chuan mang ang hek suh u. Chung te chu in chaw turin Lalpan a pe che u ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah! Kulh hi a chhah dawn. Tuna kan tam ang hian in tam reng dawn lo. Tuna in hlim ang hian in hlim reng dawn lo. Kulh hi a rawn chhah dawn khawp mai. Hel a awl dawn, Lalpa laka vui a awl dawn. Chumi hunah chuan Lalpa lakah chuan hel lo phawt mai rawh. Chung khel te chu hlau hek suh. I chaw tura Lalpan a pek che anih kha. Hallelujah. Lalpa chu fakin awm rawh se. Kan nun hi her let leh thei ngat ila. Khang harsatna ngai chiah chi ka tawh leh ka thlang ang ka ti kei chu. A chhan chu khang harsatna khan min ti chak tlat. Hallelujah. Ka thiante darkar chan ve an tawngtai chuan kei chu hetiang tawk ka ni tiin darkar hnih min tawngtai tir a. A ni tak tak a ni aw, ka chhingchhitna lampang ka khup hi a bel vek tawh a. Bible te ka chhing hne em em mai, mi ti bak zelin ka ti a. Khuma te hian ka mu tha duh tawh lo va, lukham ka kham thiam lehna hi tima ka inzui chhuah hnuin ka zir leh chauh lukham kham hi. Lukham ka kham chuan tlangval ka ni, mut nuam ka ti tih ka hria. Hma takah tho in ka tawngtai thei dawn lo tih ka hria. Lukham ka kham lo va, khum dupah ka mu duh lo a. Ka phone hmaiah hian i ti ta sa sa ti law law rawh tih hi ka siak a. Zingah kan harh a, dar zat nge tih kan en dawn hian ka rilru chuan mut leh ka duh. Mahse ka phone kan hmeh en hian i ti ta sa sa ti law law rawh tih thu chuan min kai harh leh a. Hma takah chhing chhing ka tawngtai thin a, Lalpa chu fakin awm rawh se. Ka thiante aiin nasa leh tamin Pathian ka pawl a. Khang harsatna te kha tawk lo ila, khatiang anga nasa khan Pathian ka pawl lovang kei chuan. Unaute u mi tam tak tluk pui thin, chauh pui thin kha ka tan chuan chaw tha ber a lo ni a, Lalpa chu fakin awm rawh se. Tunang rawngbawlna ka neih theihna tur atana ka chaw tha ber chu khang te kha a ni. Chuvang chuan kulh lian i tawk dawn, harsatna lian tak i hmachhawn dawn. Chumi hunah chuan Lalpa lakah lo hel phah suh ang che. Lalpa lakah lo vui phah reng reng suh ang che. I chaw tura Lalpa la pek che a nih kha. Hallelujah! Lalpa chu fakin awm rawh se. I thiante chu an kir leh dawn. Kha hunah khan Aigupta rama kir leh hi kan tan a tha zawk dawn lo vem ni? Thenkhat tuna i rawn inkhawmpui te ngei, i rawn thurualpui te ngei te kha hmuh tur an awm tawh lo hun a awm dawn. Kawng dang an pensan che chuan thinlung te an a duh a ni aw. Inbiakin theuh a inkhawm te pawh in tlem phar mai ang. Tui a har tawh sin. Tlai hlau in i rawn kal tawh teuh lo. Chung hunah pawh chu inthlah dah hi a awl lutuk. Pathian hruai awm loh mai hi a awl lutuk. A thil pek a ral hi a awl lutuk. Chuvang chuan thlarau thil pek a lo tawp si u. A hruai lawm ula thlaler in zawh chang pawn, harsatna in zawh chang pawn, min hruai la ka zui ang che tiin. Unau te u, Pathian thlarau hruai lo awm zel ang che u. Chung Pathian thlarau hruai awm apiang te chu Pathian fa te ni si a, Lalpa chu fakin awm rawh se. Unau te u, harsatna kan tih hi kan chaw tura Lalpa ina min lo pek hi a ni zel a. Israel fa te leh Filistia mite an inhmachhawn dawn te khan a va han lang chiang tak em aw. Ti hian kan sawi ang aw, Samuela pakhat a bung 17 chang thumah Filistia mite chu tlang pang an awm a, he lampang ka vei lam ho zawng hi Filistia mite ni ta se. Israel mite chu a lehlam tlang pang an awm a, he lampang hi Israel mite ni ta se, an inkarah ruam a awm a, an inkarah ruam a lo tang tlang ula. Filistia mite lamah chuan an mi chak leh lian em em mai Goliatha a ding a, a lian awm ka ti Goliatha hi Bible in a sawi dan chuan Mizo tawngah chuan tawngruk leh khap a tia. Tu khap nge ni ang aw hi ka ti. A lian hle ni ka ring tawng ruk leh khap a ni. Tu khap nge sawi tawh si lo va. Lian tha tak chu ni ang. A ding a au luah luah mai a. Israel sipai te chuan tumah hmachhawn ngam tu reng reng an awm lo. An bawk thup mai a. Bei ngam reng reng an awm lo a ni. Chuti lai tak mai chuan Davida chu ute chawpe tura kal chuan khati tak mai Lalpa sipai te hlau lo thawp a hriat khan a thin a ur tlat mai a. Keimah ka bei ang, ka hmachhawn ang, a ti a. Tah chuan a hmachhawn ngam awm chhun a nih avangin Saul a silh fen an bel a, pen pawh a pen pui thei ta reng reng lo. Tichuan a chanchin kan hriat tawh kha, Davida chuan khawiah nge tih lai tak hi a ni. Goliatha a vawm thluk a tuh hmanrua kha a chhar kan tih chuan he lamah Israel, he lamah Filistia, Heta Goliatha pawh kha a awm a ni. Tichuan le hmachhawn a an kal chu le an inkar a ruamah chuan lungmam thil thel panga a chhar a ni. Khawiah maw chhar kan tih chuan ruamah a chhar a ni. A chharna hmun chu ruam a ni. Chung a lungmam chhar panga chu an ak ta a. Tichuan le Goliatha hma chuan va au ve ta lo lo mai a. A vir vawmah chuan lung pakhat a dah ta. Tichuan le an vawi vir ta an vawm chhuak ta. Bible ka en hian mak ka tih deuh mai chu Goliatha chaldara tak khan a fuh an ti a. A chaldara a fuh a nih chuan zangthal a let tawp tur a ni. Mahse mak deuh mai chu Goliatha hi a tlu bawk khup a inti a. Ka rin dan tak chuan Davida lungin Goliatha chal an thleng chiah kha a tukhum lamah in Pathian van tirhkoh hian a rawn beng a ni hi ka ring a. A tlu bawk khup a inti bawk si alawm. Hian a rawn beng a ni hi ka ring a, a tlu bawk khup ta ruah mai a. Unaute u, ka sawi duh tak chu, Davida khan eng hmanrua hmangin nge khatiang khawpa harsatna leh sual lian kha a hmeh kan tih chuan ruama a thil chhar hmang khan a vawm thlu nih chu Lalpa chu fakin awm rawh se. I nunah pawhin kawng ngil i zawh reng loh chang a awm ang a, kawng harsa i zawh chang a awm ang a, lungngaihna ruama, chahna ruama, beidawnna ruama, Thihna ruam i zawh chang te pawh awm mahna, beidawn ngawih ngawihna ruam i zawh chang te a, i thil chhar chhuah te kha a ni. Harsatna lian tak i hmachhawn hunah i vawm thluk a tur hmanrua chu Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah! Davida hian ruam a thil chhar in a lawm a vawm thluk ni. Chuvang chuan lawm tana ruam te an zawhin tuihna hmun te an lai chhuak thin. Chuvang chuan kawng harsa i zawh dawn. Mi tam tak chuan Goliatha an hmuh khan harsatna an hmu a, an zam a ni. Mahse Davida au hla kha a van turu tak em? Heti hian a rawn sawi ni chu mawle, Vawiinah hian Lalpa nang hi ka kutah min pe dawn a, ka that ang che, i lu ka tansak ang che. Filistia ho sipai ruang te chu vawiinah in chungleng sava leh ramsa te ka eitir dawn. Harsana an hmuh laiin Davida chuan chaw a hmu a, Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah! Mi tam takin harsana an tih hi i tan chuan chaw a ni thei a. Ruama i thil chhar hmang te hian tuna ṭahna ruam i zawh te, lungngaihna ruam i zawh te, chau leh beidawng ngawih ngawih i zawh laia i thil chhar chhuah te hi a ni. Unau te harsana lian tak i hmachhawn hun a i vawm thluk a tur hmanrua Lalpa chu fakin awm rawh se. Davida khan engvangin nge a hmachhawn ngam kan tih chuan tih ta sawi lawm ka beram te ka venna ah savawm te chinghnia ten ka beram te rawn ei an tum a sipai ho te Lalpa chakna maiin an bak a ka tham a ka hneh thin a beram te a venna ka beram a tih chuan ama chhungkaw thil a ni. Kan sawi duh chu maw ka unau te u, i mimal chhungkaw harsatna lo thleng te, i mimal chhungkaw buaina rawn thleng te, khalai te te Pathian chakna i lo hmuh tawh thin khan harsatna lian tak i hmachhawn hunah rinna chak zawk a pe dawn che. Hallelujah, Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvang chu kan thil sawi dan kan thlak dawn. Harsatna kan tih hi kan tan chuan chaw a ni. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Pathian thlarau khawi awmte tan chuan harsatna hi awm lova chaw zawk a ni. I beram i venna, i chhungkaw i enkawlna, i nun i hmanna, buaina i tawh zawng zawng te kha khalaia Lalpa chakna i lo hmuh kha rinna chak leh zual i neihna tur atana Lalpan a lo buatsaihna che a ni a. Lalpan chaw a lo pek che a ni a. Pathian chak zia mimal te te i lo hmuh kha a ni. Ka nun pawh ngaihtuah leh ka thusawi kan chhungkua ka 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 ti zel. A chhan chu maw Mizoram tan Zohnahthlak te tan ka din pawh hian kan chhungkua chinghne rawn kal kan lo hneh tawh dan te, savawm rawn kal kan lo hneh tawh dan atang khan a lawm. Hallelujah Amen. Lalpa ropui zia min puan ngam tir thin ni. I haw dawn, i chhungkua harsatna rawn thleng leh dawn. Khang te kha i chauhpui tur a ni lo va, in chhungkua in darh phahna tur a ni lo va, i beram rual te i channa tur a ni lo va, Lalpa chakna i rawn hmuhna tur a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Lalpa hruaiin lo awm zel rawh. Lo let lo la. Unau te ka rawn kal leh a nih pawn mimal theuhin Lalpa thlarauin a lo hruai che u a. Chakna atanga chak leh zualna a hruai dawn cheu a. Unau te Lalpa hruai awm te chuan Pathian hnathawh an hmu thin a. A thil mak tih chu sawi tur an nei thin a. A hruai awm te tan a lawm a van mana a rawn sur tir thin. Hallelujah Lalpa chu fakin awm rawh se. A hruai awm te tan a lawm vahmim a rawn sur tir. A hruai awm te tan a lawm tui hna awm lohna pawh lungpui atanga tui hna a pek. A hruai ten a lawm Pathian hnathawh hmu thin. Chuvang chuan thil pek dawt a Frederick-a min tawngtai se ka dam ang tih a thil pek lo nghah hun kha kal pelh hi a ngai ve tan tawhin ka hria a. Chuvang chuan Lalpa'n mi malin a khuai cheng a, a chak zia a hmuh tir thin dawn che, a ropui zia a rawn lan tir thin dawn che, mei alh leh chhum dingin a khuai thin dawn che. Lalpa chu fakin awm rawh se. Dotu che mit hmuah che ni hma dawhkan a buatsaih sak dawn che. Unaute u, Lalpa hruai tih te mawi ka ti a. Bible in kei chu Beram pu tha ka ni, nangni ka Beram te in ni tih te hi a ngaihnawm ka ti a, a thlamuan thlak ka ti em em thin a. Helai ramah chuan Beram a tam em em mai a, Mizoramah chuan Beram chanchin hi sawi fiah fe a ngai a, hmuh tur a tam lo a ni. Beram hi lo zir chiang lo a mak lutuk, an hmu tawi a ni aw khaw hi. An hma fit hnih vel bak hi hmu miah lo Beram hian maw. A mak deuh chu Beram hi kawng kal hian an hma mi hi an zui zel sin. Inhriang ka ring an hma mi hi an zui zel. A chhan chu Beram chuan khawi tum a maw ni. In hrethiam em? YouTube a ka en phei chu ka nui hi ti za khawp mai a. Hma mi in zel an zui a, hmasa ber mi kha kham a, tah hnung ami an zui thla ve vek a. Beram hi an nui za thlak a ni aw. Ka Beram te in ni a ti hi kan inhmeh ngawih ngawih hian ka hria. Naktuk pawh hmu lo kan ni tiraw. Vawiin tlai erawh thil thleng tur pawh hmu pha lo hi kan ni. Kan hmuh hi a tawi em em mai a. Chuvang chuan Beram tan tha ber chu a Beram pu rinawm taka zui tawp mai hi a tha a. Mahni kan kal chuan khamah kan tla a, unaute kan lo pe te kan ni lo lovah kan lo peng thin a. Chuvang chuan alawm min zui rawh a tih chhan. Kei Beram pu tha ka ni, nangni ka Beram te ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Kan hma lam hun sei tak kan hriat lawk lutuk te hi rem a ti lo mawni aw ka ti thin a. Vawiin atana Isua ka zui mai, naktuk atana ka zui leh mai, kar leh te pawh hi kan hriat lawk hi a tul kher lo emaw ni ka ti a. Vawiin atan zel a Isua kan lo zui mai hi a tawk em em mai a. Bible a inziak ni lem lo rem mawi nena chang vawn nghet deuh kan neih thin chu. Kan kalna tur kawng chin hi kan hre lo. Nimahsela min hruaitu hian kawng chin a hria tih hi kan sawi thin. Isua hian kawng chin a hria kan zui dawn. Hallelujah, Amen. Lalpa chi fakin awm rawh se. Kan zui dawn. Amah hian kawng chin a hria lo. Amah kan zui te chuan kan bo ngai dawn lo. Bible ah khan a sawi alawm. Chawlhna tui kamah te chuan min chawlh tir a. Ni mihring dup hmunah te chuan min bawh tir. Kan nun nei min siam thar sak leh thin. Lalpa chu fakin awm rawh se. Unaute u, Beram pu te hian Beram te chuan pek dan hi a danglam lutuk. An barh ngai lo. Beram chaw an barh in a hmu lo ang. An barh ngai lo. Engtinge Beram pu ten Beram te chaw an pek thin kan tih chuan he lai phul thatna an ei zawh tawh chuan an hruai a, ram tha leh zualah an bawh tir thin. Ni kha thiam em? An bawh tir thin. Chu a Beram i nih chuan a hruai i awm a ngai. A hruai i awm loh chuan i nun a ril ṭam fo dawn tihna a nih chu. A barh dawn lo che chaw hi. A barh dawn lo che. Tun hun lai chu i tlai viau ni maithei in kan han haw leh mang a e, i van ril ṭam leh dawn tak. I nun khua van har leh dawn tak. A hruai i awm a nih loh chuan tun crusade kal tlang a kan tana hnim hring chu kan pet zo tan ta. Zanin kan pet zo dawn. Tah tak chu a hruai i awm a ngai. I awm lo a ni chu i ril a ṭam dawn khawp mai. Unaute u, Pathian beram i ni lo chu kan ti lo ang a, beram ril ṭam tak, beram ril ṭam chu a be a be ṭhin a. Ama kohhranah pawh hian beram ril ṭam hi chu an be an be a, an vui an vui a. Chhungkaw pawh an tho, beram ril ṭam hi chu an be an be, nupui te lakah hian an be an be, an pasal te lakah an be an be, an fate lakah an be leh a. Tiang reng reng khan a ni, chu chu beram ril ṭam si a ni. Lalpa tlai te chu ngawi hmak tu mai ni. Tiraw rem mawi chaw ei tak tak lai chuan biak theih reng reng hlei nen. Chuvang chuan alo mi a phun a phun a be a be tawh chuan a ril a ṭam a ni. Mi tam tak hi chu maw thlarau ai kan ṭhan theih loh chuan chu a hruai hian kan awm lo. Kan testimony kan sawi te hi a rei thei tawh lutuk a. Hmana mi khat khat kum a mi vel kha tun thleng hian ropui ber in kan la chhuah a ni a rei lutuk tawh a rei lutuk tawh. Khaw pakhat ah in rawngbâwl in kan kal dawn a motor atang kan chhuk kha mi pakhat an khaw mihlim rawng kai deuh nei mi rawn chi bai ta nang hi maw speaker tur a ti aw ni e ka ti kan khawi chu kan sual teh mai nia a ti chuan eng eng nge chutiang a in sual a ka ti e kan khawi chuan Pathian thu na deuh deuh rawn sawi rawh eng ang thu nge ka sawi ang ka ti a e na deuh deuh a ni mai Isuna hmangaih che tih vel mai mai kha rawn sawi reng reng suh a ti a an pui khawp mai a eng ang thu nge awm mamawh deuh ka ti ti khawp khan a rau a kan inchibai ta lawm mawle tah chuanin E, tha dawn e, ni hi tha nem a ngai bawk a, ka ti a. Mahse kan inkhawm ta, lam tual tak ngila pawh rawn thleng thei reng reng lo. Inkhawm panah ka chibai ta, ka pu, e kan ti ho viau dawn maw ka ti a, e kei chu maw Frederick, kei chu kan pension tawh a, hmanah kha chuan kan lam ben sa thin a, tunah chuan a thu chi a Pathian min hmang tawh a, a ti a. A testimony nei kha a hlui lutuk tawh, a hlui lutuk tawh. Nu tam tak te pawh hian in testimony nei hi in fapa upa ber thang a, in pai lai vel kha. Tu thlengin in la ring char char, in la sawi char char tawh, lawma leh kimi in lo piang leh tawh bawk sia. Chuvang chuan khalai ram thatna in tlan kha chu in tlan zo tawh. Tiraw experience chu ka sawi hi a tawk lo. Lalpa in ram tha leh zual ah hruai dawn che. Chu tur chu a hruai theih nun i nei a ngai. I zui thei a ngai. Chuvang chu a thil pek ah hian tawp lo tur a nia. A hruai kan awm a ngai a. Chawlhna tui kam ah pawh tir dawn che. Hnim hring dup hmun ah pawh tir dawn che. I nunna siam thar sak leh dawn che. Lalpa chu fak in awm rawh se. Chu tur chuan Kohhran te hian kan mamawh ber chu mimal taka Isua thlarau hruai thei kan awm hi a ngai a. Chung Pathian thlarau hruai awm apiang kha chu Pathian fa te an ni a. Kawng awlsam dawn lo. Lungngaihna chirh duh pah te, beidawnna ruam te pawh i zawh dawn. Khang hei thil chhar te kha hmanrua tha tak a ni dawn a. Lalpa chu fak in awm rawh se. Unaute u, kulh chhah tak i hmuh te kha hlau suh ang che. Lo chau suh, lo beidawng suh, lo tlu suh. I chaw tura Lalpa pek che a ni a. Lalpa chungah lo hel lo la, lo tluk phah lo la, lo vui phah lo la. Khang thil te kha hlau suh ang che. I chaw turin Pathian a pe che a. I chenpui nghet tak te laka ta kha tun atang hian Lalpan hruai chhuak che rawh se. Ni duh belh tawh suh, ni sawm lek tal cham rih rawh se. Unaute u, entinge Eliezer a tih? Ka hlawhtling ta si a. Mi kal tir thuai deuh khai. Zaninah hian a thu chah a chhiah hlawh kal tengin Lalpa chuan a thlarau thil pek a pe leh tawh che a. Lalpa chu fakin awm rawh se. Thlarau thil chu a van nghak hlel tawh tak em. A hruai thei chak lutuk tawh che. A mimalin a hruai thei chak lutuk tawh che. Hei a Isua nena inzawmna nung nei tur a hruai thei chak lutuk tawh che. I chhungkua leh i nun bawlhhlawh laka ta kha a hruai chhuak chak lutuk tawh che. Nang chuan ni rei lo te la cham i duh ka la thlah dawn ka la kal pel ve mai ang i ti a. Ni sawm lek tal ka la cham ang i ti a ni lo. Lalpa chuan tunah hian hruai chhuah che a duh ni. Min hruai la ka zui ang che. Min tirhna ka kal ang. Ka nun nei nangmah tan chauh ka hlan tawh che. Aw Lal Isu tiin pawimawh hian a thlarau hruai awm turin Pathian hnenah lo inhlan turin zaninah hian kan thuchahna hnung hi intan ka hlan a ni. Kan thusawi Lalpan kan za ta mal min sawmsak rawh se. Pathian hma kunin tawngtai ang. Lalpa, i thlarau thil pek duhawm tak i kohhran te kal tlanga min hlui avangin lawmthu kan hrilh a che. Mahse i thlarau thil pek ah hian kan tawppui dawn lo va. Kan zui dawn che, kan zui dawn che Lalpa, kan zui dawn che. Lalpa, i thlarau thil pek vawi tam tak min pe tawh thin. Ka lo zui lo thin che. Nimahsela vawiinah hian Lalpa min pek leh avangin lawmthu ka hrilh a che. Lalpa vawiinah erawh chuan tunah ka tawp tawh dawn lo va. Ni rei lo te he khawvel thil ah hi ka cham tawh dawn lo va. Nghet taka ka chenpui thin te hian min chelh tawh dawn lo va. Duang chu tiin ka chhang a che. He mi bulin i kal dung em tih an zawh khan duang chu tiin a chhang a. Zawi ko kha mipui duh tak te u, duang chu tiin Thlarau Thianghlimin a sawmna cheu kha amah zui nan a hmang turin duang chu tiin Thlarau Thianghlim chu lo chhang rawh aw. Ka duh e. Min khawi rawh ka zui ang che. Min tirhna ka kal ang. Ka nunna hi nangmah tan chauh ka hlan tawh che aw Lal Isu. Ka zin kawng te chhuk chho mahse harsat buaina kar pawh ni se Isua nen kan nih vangin engmah reng ka hlau tawh lo. Amen. Vawimia hian a thlarau thil pek ah tawp lovin a zui turin nawm ni turin Pathian hnenah lo inhlan thar turin ka duh che a. Hei inhlanna kher hi chu i la nei tam lo mai thei. Chuvang chuan tun atang hian zuitu ni turin lo inhlan turin ka sawm duh che a. Kalsan tur i nei ngei ang. Thlah tur i nei ngei ang. I chenpui nghet tak i thin te kha ka thlah ang. Ka cham tawh lo vang. Min chelh tawh lo vang. Duang chu tiin Thlarau Thianghlim ka chhang a che. Ka duh e tiin Thlarau Thianghlim ka zui dawn che. Tiin vawinia hian mimala Thlarau Thianghlim hruai awm chhunzawm turin chaw tha leh zual a pek theih nan che. Harsatna lian tak a lo thlen hunah pawh Lalpa lakah hel lo va, chung ka chu hlau lo va, i chaw tur a ni tih hria a. Lawm taka lo hmachhawn turin vawinia hian Lalpa Thlarau in ti chakin hruai che rawh se. Lungaihna ruama i zawh laia tunah i kawng kal lai thil chhar chhuah te kha nakinah hmel malian zawk i vawm thuk a tur hmanrua i chhar na ni. Chuvah chuan vawinia hian a hruai awm turin lo inhlan rawh aw. A hruai awm turin lo inhlan rawh aw. Unaute u, he tawngtaina hla ka rawn thlang dawn a, tawngtaina lama mit chhingna thei chu he hla hi Pathian hnenah, Thlarau Thianghlim hnenah kan chhan letna ni se. Min hruai la ka zui ang che, min tirhna ka kal ang. Ka nun nei nangmah tan chu ka hlan tawh che aw Lal Isu tia Lalpa hnena i hlan duh chu he tawngtaina hla kan sak lai hian ding chungin Pathian hnenah kan lo inhlan zel a. Ka zin kawng chhuk chho mah se, harsat buaina kar pawh ni se, Isua nen kan nih vangin engmah reng ka hlau tawh lo ang. Lal Isua hnung zui zel tur hian nitin mahni inphat zelin ka duhthlanna zawng nen ka inpe aw Lal Isu. Aw Thlarau Thianghlim lo leng la i chakna i min thuam ang che. Chak lo leh tanpui ngai chakna thar min pe ang che tiin he tawngtaina hla kan sak lai hian Thlarau Thianghlim pawlna mai ni lo Pathian Thlarau hruai a awm tura Lalpa hma i hlan thar duh apiang chu tawngtaina zawm chungin he tawngtaina hla hi Pathian a inhlan nan i lo zawm ve zel dawn a ni aw. Hallelujah. Thlah duh i nei ang a, kalsan ngai a awm ang a, i chenpui nghet thin thlah tur i nei ang. Chung ka chu tawngtai lo thlah la, Isua nena inzawmna nung leh thianghlim leh zual nei turin khang khawvel thil te kha kalsan ang che, min hruai la ka zui ang che tiin Lalpa hnenah a duh leh a thei piak lo in hlan rawh aw. Min.